clear tu te chibai le vek ule nimin lama tai te ten lo chabon le a zai thiam hi ka ti mai maya zai thiam tak tak le zai thiam tak tak lo hi chu hall chunga a in open air a chiang a chan chu o hi in vodara ani na tak tak in ron lang chuak bika chu zai thiam tak tak le tak tak lo hriat du chuan open air an zai hi han khai khin taila chumi tang chuan a hriat thei thina ne chuan tuna po tai te le bikia kha nimin lama open air an zaya chuta chuan eng hlangen sak ite eng angin ngen zai chua ti ta kha an comment anga tin enge an ni na chi aniang zai lam dim na hian ti te po kha kan ngai dan kan soi dawn ani o ama sain tai te a clear phota tihan kan muta a tai te chu tai te ani reng don te he kari ro lo o mane tai te chu tai te ani reng don ani open air a poni se indoor a poni se aza hi thiam reng en tik lai po in
a voice hi a control ne ka tia chu chu ka fak na ni ta a moi pi lama a voice control a hian a tha thlota tin tuna a hlaron sak ngai zual ti te pawh hi a hla hi a thluk hi nge a note te pawh hi ni se a ren sin zau em mai ni eta a hniam atanga sang hanin vor dor ang chi kha tam em a kha khan te hi a ro pui ka ti a zai thiam satlia le eta zai thiam naran kan ti mai moi lo ni lo se khang ho tena an sak thei lo la pawh ani chun ron sa thei zelang chu ani a o hian a fort ta ne a o hian thei na thuk ta ka ne ya chu wangin tai te ho zai hi chu yang tik lai point ngai thla kan rom reng ka benga chuan in benga ni vem ka hrelowa amaro chu ka benga hi chuan ania ani zel bok donin ka hria